University of Texas hian thupui ropui tak mai kan neya chu thuchah tak mai chu he hmun atang hian khawvel kan thlak danglam the ni ti hi ani he thu hi ke point ka du khop mai he hmun atang hian khawvel kan siam tha the ni ti na ani bere website pakhat ax.com in a seidanin mi pakhat hian chaw rolin kan dam chungin mi singkhat zel hmel hriat nei ang kan nia mishing singkhat rilru hne chu thil hupuram tak angin alang mai theye amai ro chu zaina hian he university atanga graduate thar ringot po hi zirlai sangriat chuangin nia mi somlek nuna danglam na thlen ta theu ula chumi te chuan mi som dang hnena chu tiang che chuan ti ve ta se chu tiang zelin mi som zela na thok taila tuna tanga kumza som ni pathum alo liam meu chuan zanina zirlai te hian mishing million zariat chuang lai rilru kan hne theidon alo ni reng mai han ngai to teu makta duai zariat chu thanem takan ni US mi pui zongzong let velania generation khat lo liam le phaise chuan khawvel mi pui zongzong zat vel mishing billion riat chuang tan tun aya khawvel nuam zoki kan lo buat sai sak theidon tina lo ni reng mai mishing som te nun dan dikko hmuwa an nun thlak thleng sak chu thil theilova iring ani chuan iring sual chiang hleang ke chuan nitin Iraq le Afghanistana kan duty na hmuna atakin ka mu thina sin rum khat chu army officer pakhat lano pang ve tak mai hian asipai te chu veilama kal turin thu a peya chu thu pe ka wang chuan sipai som te nun na chan himin dinglam konga Baghdad daya in lambun na hlau tak an pumpel pha sin vaikhat po Afghanistana Kandahar province officer meiche pakhat duty chuan asipai te omna borvela chuan thil diklo engemaw oma hriat na aneya ranglu tukin asipai te chu inson turin thu a penghal thuaya bom hlawm tak laka tangin alo chan him reng mai sipai thanem tak nunna a chan hima anni nunna a chan him mai pialama anfate fa le chong an tu te nun na thlengin a him pha asin kha officer nu thutluk na pawimawh tak pakhat awang khan chung ko engemaw zat thlakal zel tur chu chan himin alo reng mai kan khawvel siam tha tur hian khoi hmuna po omila mi zongzong hian ti thei kan nei theu ani chu wangin zan in atang hian khawvel siam that na kan thok chan thei ani ti chu a chiang renga ma se khawvel chu lo siam thataila mi nun po chu lo thlak danglam ta te rengila enge kan khawvel mel mang chu ni ta angle ti zona hi kan rilruwa alo pian chuang ngal karing anuam sotang ti hi chiang takin ka soingamani he longpu hian nangni lekha thiam rual te hne na hian aton hriat atangin khawvel thlak danglam dan an hril don chewani henga ka ton hriat tamzok hi sipaya ka channa tanga ka hriat ni ma se sipaya tangin uniform kan havek theilo mipa iniamo meichhia iniamo engnam po nila engsa khorin na po vuanla khotlanga idin hmun chu engpo lo ni ro se mitin hian hring nuna kan hmachon hi ain ang veka kan zawai hian kan khawvel thak danglam tumin malama ke kan pena kan nun anom zo na turin kan bei theu ani hi Navy SEAL a hian kumsom thum paruk ngot kalo tang to a ma se he university ka chhuah sana tanga Coronado California basic Navy SEAL training ka zom ni kha kasipai zin kong bulchan na pawimawh chu ani basic SEAL training kan nei chung hi tharuk ania heti chung hian vai vuta thui tak tak kan tlana zan lai laia San Diego tuipui votlu toka te min chen tira exar ha thlak heavy uchuak tak tak te min lak tira zan tam kan tlaivara engtiklai point na kan tuar ani ber votle sa kan tor chhok zak reng mai ani tharuk chung chu professional sipai ro thaphovin min tidu da in min hmaisa ani ber heng mi boro tak tak te hian kan rilru le taksa a chaklo lai le duap lai zon chua Navy SEAL ni tlaka chhel le huai sen tura min cher hriam tumin zinkong hau tak em mai min zo tir alo ni chu training chuan mishing nuna harsat na lo thleng thei hrang hlawcham na te beidon na te lungai na te mangan na te laka tal chhuwa dan min zirtira katan chuan basic SEAL training kha tharuk chunga kim changtheiang bera hring nun zirna hmun ani
chu basic seal training atanga ka thil zir chhuah pawimawh ka ti som karon seidona in hmalam hunatan tangkai taka in lo man ngei ka be sei kan training lai chuan tuk tin hian kan instructor te hi kan barika an local thina anni chu Vietnam in do puyaram tan lo fe chuak to te anni hloma kan ruman local chuan kan khum an ron endik masa ber thin kan khum chu a fel fai thlap tur ania akil tin chu nal takin ain bilut tur ania akovar chu mar takin ain pot tur ania lukham chu khum lulama alai taka aom tur ania rizai chu among lama felfai takin ain thlep zai tur ani bok a ho khop mai ma se chu tiang chuan tuk tin kan khum chu nal le felfai taka tho san tura thupek kan ni tlat kan thil ti chu ahun lai kha chuan amak du khop mai sipai ro thap tak ni tura injirmek ralma tlan chelo tur huai sen le ro rum ni tura in buat sai mek ni ve na kalaya khum siam an ngai pawimawh mai chu a ho du khop mai ma se he thil ho tak anga lang hi om zia dik tak le alo pawimawh zia ka shafia tel mai tuk tin i khum i siam pe chuan ni khata i hmasa ber i thok zo ngal ti na nianga arukin in ti thei venganga thil dang tile turin i phuranga in pe up to mayang ni lo tlak meu chuan chutianga thil pakhat ho te i ti tling khom chu i han chui ki ranga i hriat hlawhtlanin thil tam tak i lo di to mayang khum siam chuan kan nuna hian thil te lua alo om lova engkim hian pawimawh na anei vekani ti a zirtir nge yang cheu a chan chumo thil ho te po i ti thei lo chuan thil lian le pui tham tak phei chu engti kong zong mai in i ti hlawhtling thei ngai lovang tin ni sheom tak mangin chaw le nual takin i ho po ani thei pindan felfai tak khumin siam sa thlap nangma nge in i khe fel thlap chuan alo muak don chea chu khum felfai tak chuan atu katan beise na thar a siam don che ni chu wangin khawvel hi siam that i du chuan thil ho te angalang i khum siam atangin bulchan ro seal training lai chuan zirlai te chu long crew engamazata min thendara crew pakata chuan mi pasari zel kan oma rubber boat lian vaklova hian lelama pathum kan tanga alaya akhal tu pakhat om thin ni tin lui kama kan kal khoma suar le tuizang khau tak taka inkar kai turin min ti thina ni thasika phei chuan tui hi fit riat atanga fit som don thlengin aron sanga kan tran rol thiam lo chuan inkar kai ngai na om lo kan zawai chuan akhal tu pa thu angin kan kar rual thap angaya pakhatalo in thla da hlek chuan long chu a in hervutanga kan zawai chuan tlak dial ani mai kan long chuan atumram a thlen nan chuan kan zawaya kan kar rual vek angaya kan tho ho na a thata ngai ni nangma mai khan khawvel hi isiam tha theilo puihna imamo don i bulchan na tanga i tumram thleng tur chuan thian tha imamo anga tho pui tha imamo anga i mel shet ngai mi alo pui tu che imamo changa omanga tin inun khal tu thatak a omangai bokang chu wangin khawvel hi siam that i du chuan tho pui tur tha zongro kar engemaza chung training hau tak mai kan nei nuwa chuan atira zirlai za som nga lai ni thin kha mi somli pania kan ta niam to long crew po kan lo tlem ta sota crew pakata chuan pasari tho amin boat crew zong chu paruk chau kan nita palian le sang thaho bula ka tang thina ma se paterwal om khom na sipai te chi tia kan ko fiam thin te chu tu main kan tluk theilova pakhatna an ni reng mai fit nga le in chinga aya sang an om mi alova chu pola chuan American Indian pakhat African American pakhat Polish American pakhat Greek American Italian American pakhat le US khothlang lama mi pahnih te an oma chumi te chuan boat crew dang zong chu min le pel zak renga tu main kan phatheilo longdanga palian pui om khom te chuan chung sipai te chi kan ti mai paterwal hovin an ke tereu te a slipper tereu te an bun thin chu fiam thu tho nan an mang thina ma se heng paterwal ho khawvel mun sang atanga kal khom ho te hi atopa hlim takan nui thin te an ni zok tlat ke ni ho zong a in an chaka
min thlen khal zungzunga kanin kar kai ve meu chuan an lo chol der to thin ani sil training atang chuan hei hi ka zir chhuah le ani eng vun po pula eng hnam po nila izirna chu eng po ni ro se khotlanga ini na le din hun chu eng po ni ro sek sek hlawhtling tura i beina le i tumru na thinlung kha a pawimawh ber chu wangin khawvel hi siam that i du ni chuan mi hi an slipper saisa ni lovin an thinlunga tang zokin te thinang che kar khata voi nge mozat instructorin minin tlar tira kanin uniform a endik thin a check uluk thei khop mai kan lukhum chu a khong thatur ania kan uniform chu a dak marnal tur ania kan kong shen bakal chu atle tha tur ania atui e ka thiang lo eng anga le dakin in not maila eng anga istiri thale man to po mangila eng anga moin kan bakal le kan phekok chu not tle maila instructor chuan fellow lai mu tur a thei a uniform endikna chuan du lo le nal lo man chua an nei vai chuan luya kan thomno zong ha chung chuan min tlan tira tuya kan vain chia kan hu veka lui kama chuan kan thomno zong a vai vut le balu a kai kim ma lo chuan min lum kwal tira ti chuan vot ti takin kornom chep chup le bal tak chuan kan omni leng ta thin ani zirlai tam tak chuan an thorim ra te chu a thlon mai alo chang thin te chu an ngai thiam thei thin lova eng anga uluka an uniform an en kol chung poa sheman han tok le thin chu an sha thiam thei thin lo chungo chuan training an paltlang lova he thil hi om zian shet lo wangin an pas chuak zo ta lo ani i hlo cham fo don uniform nal takin in chei mala endik tulamin fellow lai a mureng don eng anga thain in buat sai mala i hlo cham don singnuna hian achang chuan ti thaviawa in shet lai takhan lui kama an lum kwal tir chenga i bal don tho chu khawvel ni phung ve reng ani chu wangin khawvel hi siam that i du chuan hlo chamna i to poin dingla inun ti boi tu piang chu beng faila malam panin kalzel ro kan training chu a hau tak lea thui tak kan tlana thui tak tui kan hlewa exar hau tak mai darkar inge mozat kan la har satna le boina kan ma chondan fia na le in buat saina ani ber training zong chu hun bi nei vekania kan ho tu ten uluk takin min lo chin chia veka hun ruata kan thlen lo emo kan zo man lo chuan kan ming an chin chia atopa sarka sa tel turin somna kan dong thin chu sarka san tia chuan exar ha thak lutuk calisthenics anti kut pani chau manga in bengkan angkha darkar ni te kan ti thina kan tumru na zong min ti chiat saka kan ril rupau khawna te min ti duap saka Navy SEAL training chu bansan du rum tur khopa ril rubeidon na min siam sak tura duan ani chu wangin tu main sarka sakal chu kan du ngai lo sarka cycle chuan training na iti thatok lo ti na nia mi zong ban nuwa i ha falanga i ha ema wangin atuka po chuan training na i chelei thei lovanga tlai sarka sa po chuan itel le theina chance asang hle don ti na ani amai ro chu SEAL training a hian mi zong in he shem na hi an ma chon vek to ani chu tiang lo ma chon nem to te chu bidang zong a in an pau khawa an pachanga chu shem na hau tak zet chuan chungrila chakna apea taksa chau ngoi chung poa ti sham theina an neya an ro thap tel mai ani singnuna hian hlo chamna i tok fowanga na po ilati ngoyang ati doi chenga ale pekatana i phurna abo vek changa omanga i taksa le rilru zong fi in ila omang ma se khawvel hi siam that i du chuan heng shemna le fi na wang hian zam pha suang che kan training na chuan kar khata voi ni hi obstacle course kan tlan thin chu course a chuan bangsang tak zuan khum le lon liam tur som ni panga lai oma a thente chu fit som lai sang te ni len kara fit som thum lai kaltlang ngai te nia thir shui zum le siam takara bokwa ka
kalte ngaya ma se chung te chu anuam pol alani pakhat harsazet a oma chu slide for life anti chuta chuan fit som thuma sang chong thuma in then do san sang tak a oma abula chuan chong khata sang pakhat a om bok akara chuan fit zania sei hruizen a om boka do sana chuan lon chho turania fit som thuma sang do san chunga chuan idin huna hruya chuan woi thak le turani kan klasin sangkhat zakwa somsari pasaria training kan nei lai thleng khan record ding lai rei tak lo chel to tu a oma tu khat chu kan training puite zinga min chu slide for life a chuan alu ronda hmasa in mi ti dan lo dewati adu tatlat mai midang zong chuan an huai lama tangin film khur takin hruya kan uaya ani ve thung chu hruya chuan chuangin atol thata ani chu hlo takani a athlaka ari sa sang em boka atlak pala ain liam vai chuan training na tangin aban hial te angayanga ma se kan thian pa chuan hlau na le tim na nei hau lovin chak tak main hruya chuan aron tol thlapar para midangin hun kan man ang chan velek mangin azo tamaya record chu a khum chiang kher mai khawvel hi siam that idu chuan achang chuan ris ilak vengam angayani indo nung chang kan zirlain San Diego a thiarkar pakhat San Clemente Island a min kalpuya chu thiarkar bula tuipui chu Great White Shark ho in thlapun na hmun ania kan sil training chu pastor chuan chu hmuna chuan kan hleu chua angaya zana po hleu angaya ni tui chen ma chuan instructor chuan hlimle phur takin thu asoya San Clemente a shark te hian kan hriat phak china kan zirlai te hi an la se ngai lova ma se shark ho chuan in hleu lain an lo chen hual chewa in bulvela an lo chetla ve ni chuan I omna ngaya khan omla idin na ngaya khan nget takin dingang che kalsan tum reng su hlawangin lang lola chi ai reng su tin zana shark ho chuan an zan ril tram chaching bara ron bar cheu tuma an lo pan nai cheu chuan I chak na zong sor khomin a beka chuan nek si ang che ain heranga akalsan mayang che khawvela hian heng shark ang maya chim boy tu che ti boya ti chiat tuma ron hual tuau tu che ila tongang boy reng su chuwangin khawvel hi siam that idu chuan hlawna zamna le rin hlel na ten a chim boy huna che tlan chengai suang che Navy Seal na ber chu tin hnuaya mel malong lo ma chon ania hemi turhian na satakin kanin buat saya training po kan bei uluk le ani The ship attack mission antia chuan seal diver pani te chu mel maram huam chin thlenma dewa an dai fluta chuta tanga mel ni vela hla akalin depth gauge tui thuk zong te na le compass an omna chin hriat theina khol chia mangin an target an vazong thina ni tui chunga oma wang chuan a thim mup big lova chunglama tangin enga ron lut ve renga chuti lai chuan eng hlia turin kan chunga engma om lo ti a hriat theya thlapo amuang ve hle ma se long kan hnai tiala long bang thir lian pui te chuan thla eng te chu a hlia tana long cholna bula eng in chi te chu a hlia ta vek maya eng om thei zong chu a hlia veka a thim hian a thim mup maya ni he mission hi ti hlawhtling tur chuan long hnuaya chuan lua akil anti long hnuaya alai takle a fual lai ber chu zukzon mu tur ani ma se chulai chu a thim lai ber ania kut tak ngial po kan mu thei lova chuta chuan long khol ri a beng cheng a chet buai ol a lo cham mai ol takani sil zong chuan chu kil hnuaya chuan chi ai lova ril rufim manangai ni ti kan hre tur ania chu mun ipik le hriom lutuka chuan kan chak na zong kan do theina zong kan theina zong man turani ti kan hrebok turani khawvel hi siam that iduani chuan hun thim le har saber I ma chon lai poin nangma a thaber kha I man chu angai ani training chana changa cholkar kuana chu
shem mun hapta kan tia niruk chung kan mulova rilru le taksa na men lova soisak le ti re thei kan tuara tin ni big special mud flats kan ti hi aum bok mud flats chu San Diego le Tijuana inkara omania shem mun hapta chunga nilai nia chuan chu muna chuan longin kalin karluta tui hit tak le thlivat lutuk lo thovuk vuk kara chuan dar kar som panga zet hun kan zuk manga chu mun sheom tak chu chua sana kan training chu bansan mai turin instructor te chuan min lo nor ve reng boka niyatla a kan top to mai don emoti lain duma min han lu tir le a kan lu ti lo chu dum vot le rim chetaka chuan apil 5 vekani instructor chuan kan zinga mi panga an beidona an ban chuan kan vaya min lak chua tur thu asoya kan hoi kuala thenkhat omdana chuan ban mai po poitilo mel ka munual mai nilo chuanan dar kariat lai langa angaya chu mun vot lutuk chuan kan ru zong zong chu vur ang main ahmet khong vek to kan ha chu ain khong hlok khloka na le votin kan rum hum maya kan thom chu arap thla khop mai chutia vote le shom ti ma kan lai chuan onal lo tak mai hian lai angreng takin la ala a theilovin a zai to rut mai chu o chu pakhatin ron zom vea midangin an ron zom zela atopa chuan kan zawai chuan kan zai rol ta thup maya instructor chuan ngoi turin min tia kan zai zel chuan duma kan hun apo sei zel tur thu soin min vauna sa hlea ma se kan chol du lo kan chhun zom zela ti chuan dum chu aron lum de sota hriat na kan neya thliwat tak mai chu zo thlifim tho herin aron thlaka khofing chaw hun po arei to lo sota hriat na kan nei hetaka thil zir chua pawimawh tak chu beise na in thil alo ti thei zia hi ani mi pakhatin beise na nei tlata wanga midangin beise na thar an lo nei ve thei zia chu Washington ate Lincoln ate Martin Luther King ate Mandela ate le Pakistana meichenau pangte Malala te ho hrangin kan hre chiang hlea anni beise na wangin mi puya beidon du lo na atua an be fan nara chu muin atopa thil ropui tak an tia khawvelin mi ropui tia a hriat reng to tur an lo ni phata ani chu wangin khawvel hi siam that idu chuan beidon na ruama po beise na nen khawvel machon thinang che atop lam kan lo hnai tonga Navy SEAL training na hmuna chuan dar pakhathi a in khaya chu dar chu zirlai zong te mu thei turin compound lai taka an khaya chu training chu i ban san du ni chuan dar chu vuak mai turani dar chu vuala zing dar nga tho ingai to lovanga dar chu vuala khowat lutukara tuihleu ingai to lovanga dar chu vuala thui tak tlan ingai to lovanga training sheom le hau tak lutuk chu ikalsan animai chu mun chu asan tur chuan dar vuak chu atok khawvel hi siam that idu chuan beidon na dar chu engtika ma vongai suang che zaina hian hei hi ka cha du chewani in hring nun zin kong dik tak in zo tran hun alo hnaya khawvel hi chenna tlak mun nuam le zola thlak thei turin ke in pen don tanta kong ol sam ani don lova ma se nang ni hi class of 2014 in nia kum zadang alo liam le chuan mishing makta duai zariat chuang nun khoya thlak dang lam thei turin theina in nei ni tina ima in chopa piang kha hlen zela inun kai shoi tur mi tha zongla mi zong hian za an phua midang za thiam takin hun mangla shing nun hi a fair reng lowa lo cham chang inei don ti thengil lola amai ro chu ri sila ka bul itan ve roi angai chang om bok don hun har saber ito lain in ti pau khau tlatla ingai to na ti buai tura ron nai tu che chu lo hne zela mi har sa te dom kangla tin beidong ngai suang che
heng hi in ti chuan chuan lo om le zel tur te tan kan khawvel hi omna tlaka kan siam zelanga khawvel nuam zawk kan lo hnut chhia theang tuna tanga bultanin kan zawai hian khawvel hi kan siam tha thei ani kalome